Vawiin hi June ni 13 2025 a ni a, Lunglena kan leipuiah ka kal ve a ni hei. Hluite nufa chawhmeh la tur ten an kal a, chumi zui chuan kan kal ve a, buh hmun a nih loh vangin thlai hmun a ni deuh ber a, tihian tunah hian vaimim te antam te hmarcha te eng eng emaw thlai a awm neuh neuh a, a hmun hi a awih lutuk a chuvang chuan kei chu ka che tla ngam ve mang lo va hmun awih hi ka hlo avangin tihian hei dim te in kan chhuk a a mawng he lampang khu lampang mawng lampang phei khu chu a awih leh zual a tuna ka kalna lampang hi a awih lo lam deuh hlek zawk a nia chuan hei khulai khu ka nau sawmin tampui a chik mek a ni. Tikhuan vauah mai an te awm a hei an tam chu tam ve tawh khawp mai khaw heng lai mite hi purun te nia hei thlai thlai hmun a ni deuh ber mai a tunah chuan vaihlo pawh a la tiak lo va engmah a la awm lo hei bawkbawn te sam tawk te bawrhsai a be te dawl te tah hian nakinah bal tak pui pui lo thar turah a ngai ila hei hi vau kha a ni mai a tampui te hi it awm khawp a hang a tui em em mai leh nghal a khaw tikhuan sawmi lo hawi teh tikhuan aw khawlaiah khuan heti te mai hi nia tihianin hei khua atanga km khat pawh tling lo hnai te nih avang hian ran tlat phakna te nih vangin tihian kel dan nan phel sep in kawng dung ah chuanin tihian ka nau ten an hung vek a eee bawrhsai be te pawh hi tha hluah hluah khawp mai khi kan ui te i khilai khi hung pawn a khi hlu i ka vahnu college chawlh laiin a lo hawng a hei result a nghak a first sem B_A pawnah khianin tampui a nu chiksa lo thian a ni chuan khulai thlangah khuan ahh khu khulai thlangah khuan eh lei tla hniam a awm a thlawh lai chhungah si khuan ka hlauthawng fu a hmanni khawcheng ruah sur nasa ah khan a tlak ve mai kan ring hlawm a kan chhungkua chuan ka naute pawn an ring a mahse van neih thlak tak maiin a lo min ve lo va a ngai tein a lo la awm a hei a la him hrih chu nia kan lawm khawp mai a. Chuan helai hmun hi ka pa chet tlatna thin hmun a ni a heng lai saw sawlai saw mau rawn al tlem lang a la awm a heng laiah hian a khat vekin mau rawn al hi a tuh khat vek a a phun khat vek a kan mau huan kan tih thin a nia mahse a tam ta a a tam rawn awm leh hmasa ti hian kan han vat leh nual bawk a mahse saw lama saw tlem chu a la awm a ni ka pa tan hmun pawimawh tak a ni a helai hmun hi vawi eng emaw zat vaihlo hmunah te thlai hmunah te kan lo nei tawh thin a ka nu leh pa hnathawh theih laiin ke lawngin heng lai tlak lam lei chen ah hianin hna an lo thawk thin a ni lei chen sa em em ah hian vaihlo a tui duh a helai velah hian. Kan naupan lai chuan thing fanghma te kan ngah thei lutuk helaiah hian maw ka lung a ti leng ang reng a chutih rualin a awi em avang leh ka pa tawh sual tawhna hmun vel te ni vang hian kei chuan ka ngaina lo a helai hmun hi awi a awi a kal ngam mang lo chi hi ka nia ka dawih tawp a hmun sang te hi ka hlau a ka nep na lam a nia heng hi umm tihian umm tihian a zau lo a zau loh ang ang ah khu lam awih lutuk ah khuan ka kal tha ngam lo a ka lang ka ti lang kim thei lo a ni chuanin ih khu kan thlir lo lawk khu lai a eh ka kut a khur nasa lutuk a video hi thlir a nuam dawn lo lutuk khu laia lei let Khu khu lungpui zawl a nia Pu Zuia te Pu Zuiliana te lei let a niin ka hria a chhak khu ka pu te ram ka nu nu te ram a ni thin a eh ka pu hoin kan naupan lai chuan thuhmun an siam a ka pu hoin kan feh thin khulai lungpui zawl ah khuan ka lung a ti leng khawp mai fu kan her thin a vauah te mangkhawng te a kam a. Ka pu khan eh a lunglen thlak tawp a chuan khu khu lai hla leh deuh a lei let lo lang khu lau phai lei let leh tui sen kam lei let te a nia kan khaw mi te ho lei let tho a ni chuan he lampang a thlang lampangah khuanin lau lui luang thla zelah a lang phak tawh loh ah khuanin hetah sialsuk te nena kan neih ho theihna lamah tun hmania lau lui lian vak khanin lei let kan khaw lei let eng emaw zat a ti chhia a ka nu nau te lei let phei chu eh a lai takah lau lui luangin a thuah chhe vek a lui kha darh deuhin a luang a a lai takah khan chuan umm. Tiau pho zau deuh a siam a an lei let zawng zawng kha neih tlak lovin a chhuah vek a ni thenkhat an thlam hnuaiah te lau lui a luang tawh bawk a khatiang vel khan chuan khu khu then zawl a nia he lampang khu a lang chiang ve khu. Chuan saw lama saw kang hmun te eh khawthlang lampang chhim lampang deuh chuan saw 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 lam kan hawi sawn saw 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 rophum tlang a ni ve leh mai a saw saw laia in lang saw government middle school a ni chuan rophum tlang zawm thla saw laia thluang thla saw dil tlang lai khulai khu chuh vel ram niin. Tikhuan he lampang kan khaw ram tho he lampang hi Luangmual ram a ni ta a ni. He lamah hian khawthlang lampang eh chhum awm lo se chu khawthlang lam pawh hi thui deuh a lang a Buarpui tlangdung lampang umm lunglei lam te pawh saw lampang tlangdung pawh a lang thui deuh tur a nia a lang thui ta lo a nih hi hei. Ka video hi hmuh hrehawm dawn lutuk ka kut hi khur nasa lutuk a keimah hi ka tha hi khur der der reng a hei heng te hi berul berul a nih hi saw sawlai saw raru te a awm a khu lamah a fanghma te hi chu a tiak vak lo a ni hei aw hei khulai. Sawmi awmna vel bawr te ang te pawh khu lei tla hniam vel chu a ni tan tawh a tikhuan a kal phei zel a khutah hetah a kal a tichuan mahse tikhuan chet belh loin him takin a la awm a nih khu lawmawm khawp mai. Umm hluin a chawhmeh hawn tur vai an thliar vel mek a ni hei tihian kan haw dun dawn a. A nu chuan thlai te phun leh rih dawn avangin ani chu kan haw san dawn a ni. Aaa hei tampui tampui thian sanghar vei bel te hi mawi a nia hei hi kan leipui bag te a ni bag te kan tih hian thlam pangngai tling lo. Mahse Ruah sur te leh ni sat vela han chawlh ve na tur awm si chaw te pawh fak theih na hmun hul kha nia hei thutthleng atan thing khama thuk vel an siam lo a ni hei heti te mai hi hei saw saw kawngka kawngkhar ve a awmna hmun hi leipui chhak deuh a nia leipui hmun kha a rem loh lutuk avangin bag te sak a rem lo a hetah bag te chu leipui thlen hma deuh ah an siam a ni.